chibai vek ule man deuh khan request pakhata oma chu midang ngaihdan opinion laka tanga kan ZALEN theihna tur ti ni a chu karon soidona ka hriat ang chun te pakhat na chuan mi zawng hi kan tihlawm theilo ti hi shile phot taila mihring hian thil thadeuh hi kan hre tren tuna a hun taka hian kan apply le thin lova esopa thon thu pakhat pa fa in sabeng tung an kai chungchang te kha kan hrevek ani enge chumi chuan a zirtir ti po kan hreveka mi zawng kan tihlawm theilo ti kha ni a mase tihlawm tumna ril ru hi tumlo deuh po hian kan lo pule thin ani a chan ni thei pakhat chu kan Sawiselna dana te atangin tihlawm tur hi kan nga em mai ni nu le pa te an lawm zawng ti angaya pi le pu te aya upa te thuzom tur ti te ni a zirtir tu ten lo ni le boka khatianga Sawiselna chho kan nia wang khan kan than hnan ve a mase kan balem lo ti kha hria ila ngaihdan siam ve thei tura ril rupa ngai kan pu ni chuan tu mihring po hian min pompui thlap kher kha angai lem lo mi ngaihdan ti hlo tling tura piang kha kan ni lo shima chuwangin mi ngaihdan le kan nun dan emo mi ngaihdan le kan ngaihdan kha a in mil rem thlap kher tur ti na kha ani chuang lo panhina chuan tu ngaihdan nge ti kha en taila a mihringa zir khan lak thu tak tur nge lak thu tak lo tur ti kha a hriat thei bokang lir thei pakhat ma khal thiam lo tu ina lir thei khal dan chungchanga a ngaihdan kha lak thu tak sak vak tlak ani lo mai thei I pasala nu khan fa en kol dan chungchang a fa che chuan a ngaihdan kha rin tur lo ti hria tu chuan a fa en kol to sa te Sawiselna to te kha en chin la ngaihdan e siam thiam mai don ani thau deuh hnena tangin chair dan advice kan langai lo kha ngaihdan nei tu khan kha a ngaihdan nei na thil kha hlo tling takin a paltlang to em ti lam kha ni ngaihdan fasha te kha chu ngai to na nei to phot hi chuan kan kol vek a ngaihdan ai chuan a mihringa khan anun puin a chhor to em ti kha ni chu chuan mi then khat ngaihdan satli hau kha nol turin min pui theiang mi ngaihdan kha kan thlifim thei don ani chu pathumna chuan midang ngaihdan a hian kan buaina tura omlem lo mind your own business an ti thin ang khan kan business ani lo mi ngaihdan kan buai lutuk chuan kan na fawang an ngaihdan emo min ngaihdan emo po hi an ta nia an rilu kha kan va thunun thei miau lo wangin tikhan lo khol thave me ta se min ngaihdan le mudan kha kan ni na ani kher lo wangin min define kher lo wangin buai va kangai lo dora entirnan shui ileita a he pa chu in orhluma tum ni shimang ti a dor ngak tu pa in I chungchanga ngaihdan aron siama wangle aron soi chwa wang mai khan in tihlum khai tum ti na ni kher lawa in orhlum po kha I tum pha lem lawang chu tiang che chuan thil dang an ngaihdan che shu lan nun emo I thil ti ngong tir kher kha angai lem lo thil dik nia I hriat I ti phot chuan chu atok em ani palina chuan tuma hian enghe huwa min ngai vak lo ti ila chu amoi che lo mai theya ka soi om zia jok chu tuma hian min ngai ven reng lem lo emo ngai ven reng don lem lo tuna kan chevela kan thiante kan then omte emo kan classmate kan Sunday school mi te kan na tho na mi te ponyang kan best friend nia kan kau ve ngei te po hi nakin lok tuna tanga kumthum emo kumnga kumso ma chuan kanin shepo tak to don lo chu thil kal phung pa nga ya nia tuna an ngaihdan kan ven thona wanga kan ti du le malak na tur thil kan thul pha ve ringot te kha awi om dai jok an ngaihdan khera wanga zan khan mut thei lo te po kha awi om lutuk ke po hei chu kazir chuak ve tlata kan tlei rol de ulai te khan thing min ti bik te changkang lo min ti bik te kha kan lo hlawa kan lo kher ve em thin ani
khang an ngaihdân ka lo kher ve mihring te kha tuna chuan khongen ti pawh ka hre tawh lo ni zia kha lo lo renga chuwangin tuma hi va please va tihlawm chiam hi ka tum tawh lem lo katana mi hlu takte an ni lem lo chuan chapo tur tina lam phei chu ni lowa mase midang ngaihdân da hmasak le in control tir kha aman hla lo award lo ani chu pangana a mi ngaihdân laka ZALEN dan thadeu chu Sawiselna criticism hi hlauh atha mi ngaihdân kan kher na ber po hi ani mai theya Sawiselna hi kan hlauh thin ani Sawiselna hi don son thiam angaya Sawiselna kan don na chan hi chihni a lo thliar taila pakhat na chu kan zir lo wang uchuak taka kan khosak wang ten Sawiselna kan tong thei kha chu kan thiam lo wang te ani chuan aso kho kan ve maya ngai khata kan ngai the ta ni a pakhat le a chuan thil dik le tha nia kan hriat ve nge kan ti po a min Sawisel ta tho hi anom thin ani kha ka chu liam tir mai tur ani isu apon Sawisel tu chu anei thawa atuma thul pha lem lawa malai mu chuak to ro puite mi fing masa te kha mi a ang hiala ngai le Sawiselna dong kha an tam thin ani an dong vek ti zo kila dik mai thei mu sit na te dik tak chuan mi zong in min ngai na ani chuan thil tha kan ti lo ti na an ti jok thin ani kan thil ti renga hian som zela pathum pali vel hi chu min kal tu an zel tura hian ngai photila palzama ol deuh Sawiselna zong hi a thalo vek po ni kher lawa Sawiselna tangkai te hi ve boka kha chu adong song tu turin kan lo filter to mai don ani Sawiselna then khathi chu in enlet nan kan mang theya in siam that nan te kan mang thei thil tha ti ve kanin ngai po Sawiselna le ngaihdân hrol pui ngai thlak nom lo pui a min chu zu yan omani chuan hetiang hian ngai to dei taila mi fingpa ngai le mi hlo tling mi enton tlak te hian thil zong a hian ngaihdân an nei man lo an mani tan khan an boi thina midang thil tia ngaihdân hi an soi zung in emo an lo nei zung man lo shim chu wangin khatianga ngaihdân thalo lo nei man kha chu an enton tlak vak lo ti kha shetopela afu mayang ato ber parukna chuan tlang takin ka soyenga kan la thivek don ani chu motivation thalu to kani a kan ngai tua vak ngai lo mai thei tuna an ngaihdân kan lo kher ve te min sel kan hlawa wanga mani thati le du dan po kan kaltlang ngam lo na te ngei po hi thivek turan nia apoi mo bera ke mani nge hi asoi tu ngei po hi kala thive don thawani kala thivek don chumi nun pakhat lek kan nei chu mi ngaihdân in ra pe tirnan chuan a uyom lu tukani in ti ve thau ka ringa mani ngaihdân mum po nei lawa asoi hnung emo asoi thiam thlek na lama kan in len tir mai chuan kan nun kan hmang po ni to bar lawa mi ngaihdânin kan nung tina khanianga kan thi dona hian o khanu khapa ngaihdân khan kalo nung lawa ka in chher hle mai ti hi ke chuan kan ka ring lawa chu ai chuan mi min ngaihdân te kha da tha in ka passion tak kha kalo tilawa emo ka dreams te kha tihlo tling tumin kalo be chiam lawa te po kan ti jok mai the ni mi ngaihdân hi tan in anga hian ngai taila tan du mi lo tur ani tal chhuat tum tlat tur ani lo chuan khwaria kan in chhir jok pal the ani ole he ti zong hi ka soi the chun ta se le peka kan hmule thau don nia